Insa chunga Pathian thlamuanna a tharin lo thleng leh rawh se. Amen. Vawiin hi tun kan sawi tawh thin ang khanin Lent season Krista tawrhna lam hawia hun kan hman Kohhran calendar ah chuan a ni a, hun lai a ni a. Amara chu vawiin ah hian chu lampang hawi zawng em em pawhin ka rawn inbuatsaih lo va, kan hnung chawlhni khanin Indiana ah Kohhran pakhatah Presbyterian ah thu ka sawi a, chuta ka thusawi chu han sawi chhawn leh hi ka chak a, ka rilru a awm bawk a, tiang chuanin keimah sermon thar a inbuatsaih turin ka hri tlang a, ka khuh bawrh bawrh mai hei tun pawh ka aw hi la tha chiah lo deuh a, mahse ziawm tak chu kan tawh a ni a tih te kha kan sawi duh a, amaherawhchu kan sermon turah chuan a tawrhna lam pawh chu a tel tho a ni tih kha kan han sawi tel duh tho a ni e. Vawiinah hei pi Mimi a rawn solo thei kha ka lawm khawp mai a, tukin zing khan inchin inkhawm hma khan a rawn kal thei lo mai thei te kha kan han hre deuh a, anga nge ni aw ka tia ka tukin ah an inah te ka leng a tawngtaina te ka han hmang a, hei apartment thar an luah tawh a, an pa hi vawiin a lo kal em aw Pu Ngur hi. Kal lo maw aw hei hun rawn hmang thei a kan lawm zaithiam pakhat in kan pung leh ta a ni a lawm hle mai a kan han recognize duh bawk a ni e le tunlai a tuna vawiin kan han sawi tura kan inbuatsaih chu thlarau khawvel tih hi a ni thlarau khawvel a Korinthon khat bu hnih chang kua atang khan lo chhiar tan ila mita hmuh ngai loh beng a hriat ngai loh mihring rilru a Lut ngai lo, Pathianin a hmangaihte tana a buatsaih apiangte chu tihziak ang zawk khan keini erawh chuan chung thu chu chung chu Pathianin thlarauin min hriattir ta a ni. Thlarau chuan engkim a chhui chhuak si thin a, si thin a ni. Pathian thuril pawh mihring thute chu mihring rilru a chhunga awm vek lo chuan mihring zingah tuin nge hria ang? Chutiang bawkin Pathian thute chu Pathian thlarau vek lo chuan tuman an hre lo. Chutichuan a thlawna Pathian nin thil min pek te chu kan hriat theihna turin keini zawngin khawvel thlarau ni lovin thlarau Pathian hnena mi chu kan hmu zawk a ni. Mihring finna. Zirtir thua sawi lovin, thlarau zirtir thua sawi zawkin, thlarau lam thute chu thlarau lam mite hnenah hrilh fiahin chung thil min pek thute pawh chu kan sawi thin. Khawvel mi chuan Pathian thlarau lam thilte chu a lawm thin lo. A ni ngaih chuan at thlak a ni si a, thlarau a hriat fiah a nih avangin an hre thei lo reng reng bawk a ni. Thlarau. Mi erawh chuan thil engkim a hrefiah thin a, an nih lah chu tuman an hrefiah si lo. Tuin nge Lalpa rilru hre tawh a, amah chu zirtir thei ang? Keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni. A thu kan chhiar te, kan zatan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Hun eng emaw atang tawh khan i ti teh ang. A rei tak atang te pawhin a niang chu. Thlarau khawvel a awm hi kan ring ring lo kan tam ta hle mai a. A chhan ni ber a lang chu hei Bible an ziak lai chuanin khawvel hi tiin a pharh duai mai a. Tichuanin chumi chungah chuanin khimi chung sava chungleng sava te An awm a, chu chung leh chuanin hemi ni leh thla leh arsi te hi an awm a, chumi chung leh chuanin Pathian awmna vanram khimi van dum pawl piah ah khian a awm an ti a, chutiang chuanin ngaihdan nghet tak mai tunlai tun hma chuan a lo nei thin a, chuvangin vanram han tih hian khi mi chunga mi khi tih kha awlsa em em a ni. Chuan meidil kan tih te hremhmun kan tih te pawh lei hnuaiah hian awmin an ring a. Mahse khatiang ngaihdan kha tunah a dik lo tih kan hre ta vek si a. Ni te chu khawvel ai lian zawk a, chuan tunhma chuan ni an khawvel a hel an ti a, mahse tunah chuan khawvel hian ni a hel zawk tih te a hemi planet tam tak zinga a billion eng emaw tam tak zinga kan khawvel hi pakhat ve mai ni tih te hriat chhuah a lo ni tak zelah chuan thlarau khawvel han tih te a heng ang vanram han tih te meidil han tih te heng ang reng reng hi Pathian han tih te pawh hi ah tak tak a ni lo vang tih ngaihdan kha lo lian chho ta zel a eng chuanin ah tunang lai phei chuanin eng pawh an sawi ilangin ah thangthar lamah phei chuan. Hmuh theih khawih theih loh hi chu rin tinah pawh an tin tawh lo a, an lo google zung zung mai a tikhanin a tak tak a ni em hei hi a dik em? An lo en zung zung tawh a tiang khanin kha vang khanin tunlaiah chuanin hetiang thlarau khawvel kan tih ang chi ramhuai kan tih ang chi vanram kan tih ang angel kan tih ang tun hma at lai thil mawl lai mihring te changkan hma Pathian lo rin dan mai mai a ni tih ngaihdan hi a lian chho ta em em mai a, hetiang chuanin hei Stephen Hawking hmanah pawh ka sawi tawh a. Khawvelin a fing ber an ngaih hial ka ti mai kei chuan Einstein leh hian tunge fing zawk ang tih hat hat a ni a thi tawh a, ah England English mi a ni a, ah che thei lo a kut pawh che thei lo ah engmah eng nge ni wheelchair ah a awm a tikhan a mithial a la khap fak fak thei a chu zawng chu a ni mai mahse fing em em mai a a mit khan tikhan computer a hman chawp atang khan ah thil a ziah duh pawh a ziak thei a a mit atang vek khan tikhanin a sawi duh pawh a sawi thei hei kan nu hian khatiang kha hmanah a enkawl tawh tunah pawn a la enkawl eh tunah chuan a enkawl tawh lo a hmingah khan mit ah a ti mai a a mit khan computer hi ih a en a tikhanin a duh ang zawng zawng kha a sawi thei vek mai a mit atang khan computer khan a control a tikhan khatiang kha hemi mifing khawvela fing ber an ngaih a ni a eh ropui em em a theoretical physicist leh cosmologist hei cosmos an tih chu hemi leilung inher vel leh khawvel heng zawng zawng hi a ni a ah khatiang chi kha a nih avangin kha khanin e khawvel insiam tan dan te leilung insiam tan dan te planet insiam tan dan zawng zawng hi big bang atangin a rawn intan ta tichuanin kha kha hma mi tho kha a rawn a rawn pawm a nih chu tun hma atanga lo rin dan tam tak kha tichuanin hei khawvel Ah universe zau zia te pawh hi chhui sel a ni lo, hriat sel a ni lo. Tunah hianin a zau dan pawh hi hriat phah a ni lo. A la zau zel, a la expand zel a, heng ang arsi te pawh hi a la pian belh zel a ni. Hetiang chuan nakinah chuan heng zawng zawng hi ah thawk leh khatah tikhanin a rawn che leh vek ang a, tichuanin a rawn ral vek dawn a ni. Chu chu ni mai, vanram ang tak tak chu a lo hmuh theih. Alo hetiang a rau khawvel kan tih hi a tak tak lo tih kha kha khan mi a hneh em em a, chu chu a bik takin ah thangthar thalai lehkha thiam ho zingah te phei chuan kha khan hmun a la nasa a, kan Mizo te zingah ngei pawh hian thalai te a bik takin ah zingah hianin khatiang ang ngaihdan nei kha tam tak an lo awm tawh a ni tih Hei Mizoram atanga Evangelist te thusawi te ka lo ngaihthlak atang te hian an buaipui hle tih hi ka hmu ve a ni. Tichuan heng te vang hian Kristian zirtirna hi a lo ah eng nge ni eh min an ring lo tawlh tawlh ta a tichuan ah Kristianna pawh hi a lo tla hniam tawlh tawlh ta a tichuanin nasa takin eh min hei tih ang zirtirna a rau khawvel kan tih ang chi vanram meidil ah Pathian hremhmun a Setana vantirhkoh a tiang chi zawng zawng hi min rin lohna an lo nei chho lian ta zel a. Chuvang chuanin Kristian zirtirna te pawh hi a zuitute an i telin kan lo tlem tial tial te pawh ti ila, biakinn te pawh hi a lo ruak chho zel ta a, tiang chuan kan va kalna Presbyterian biakinn te phei chu nuai hnih leh tih lekin an lei a ni. Biakinn tha em em mai kha tiang chuanin engvangin nge an lei tih chuan inkhawm tur an awm tawh lo. Engvangin an awm tawh lo? Thlarau khawvel an ring tawh lo. Thlarau khawvel hi vanram kan tih ang chi te, hremhmun kan tih ang chi te rin lohna a lian tawh lutuk kha tiang kha. Chuvang chuanin Kristian zirtirna hi tha tura inzirtirna pakhat ve mai mi, pakhat ve mai a ni tih ngaihdan hi a lian em em a. Chutia nih chuanin eng nge tha tura inzirtirna te chu biakin kal kher a ngaihtuah na a, ka hre ve vek alawm, ruk ruk lo tur, tual thah loh tur, ui reh loh tur, mi pawi sawi loh tur te chu ka hre ve vek alawm, eng nge biakin a va kal kher a ngaihna tih ngaihdan atang hianin Kristian sakhua ngei te pawh hi Min rawn sawi nghing ta lawih lawih mai a, hetiang ngaihdan hian nasa takin min tibuai ta a ni tih hi niin a lang chho ta a ni. Amaherawh chu unau te awm anih hian Bible kan han keu erawh chuan thlarau khawvel a awmzia hi chiang tak maiin a lo lang a, Pathian kan tih atang reng hian Pathian chu thlarau a ni a, hmuh theih loh a ni Pathian chu. Chu maw Pathian chu thlarau a ni a, tiang chuan van a awm a, chuan khutah hremhmun te a awm a, ah meidil te pawh a awm a, tiang kha zawng zawng kha heng zawng zawng hi ih eng nge thlarau khawvel vek a lo ni, hmuh theih an ni lo, khi mi chung lamah khian chutia han zawm theih pawh a ni lo va, mahse langin heng zawng zawng hi thlarau an nih zia te ih. Chiang em em maiin a lo lang ta. Chuvangin tawite ka sawi duh chu Kristian sakhaw inzirtirna hi thlarau khawvel a innghat a ni. Chuvangin thlarau khawvel hi kan rin loh chuan Kristian inzirtirna pumpui mai hi a tlu chhia a ni, a collapse a ni. The whole teachings of Christianity collapse if you don't, we don't believe in the existence of the spiritual world maw thlarau khawvel a awm kan rin loh chuan kan zirtirna zawng zawng hi a tlu sawp a a tlu chhia engmah lak tlak a awm lo Kristian nih man pawh a awm lo tih erawh chu vei ni hian kan hriat nawn leh ka duh a ni tichuan eh Chutiang chuan Kristian te hi ah tam tak hi chuan ah ni e thlarau khawvel chu a awm alawm, vanram pawh a awm alawm, hrehmun pawh a awm alawm, ramhuai pawh a awm alawm chutah khan kha Pu Hrila rawn sawi kha maw ramhuai nena inbeih chiam te, ramhuai nena insual chiam te hi kei pawh hmanah ka nei ve tawh thin a ni. Khatiang kha a awm a ni, thlarau ramhuai pawh a awm alawm, kan ring vek amaherawhchu kan nun dan han en erawh hi chuan. Tih ve nen ka sawi duh a ni. Thlarau khawvel hi a awm tak tak em aw? tiin kan nung a ni lo ami? Ka ti duh hial a ni. A chhan chu kan nun dan leh kan khawsak duh dan ten en hianin he kan khawvel dam lai hun chhung chauh atan hian kan ngaihtuah ni hian a lang ber a. Nakin hnu tur khami vanram te, thlarau hremhmun te, meidil te kha kan va ngaihtuah em em pawhin a lang lo. Chumi avang chuanin ah hei eirukna kan tih ang chi zawng zawng te mahnia hei Puteka nen hianin kan ngaithla a, mi pakhat thusawi ah Mizorama tuna corruption a nasat tawh zia te ah ka hnenah phei chuanin khami Chief Minister hmasa ber kha chaw chhungah nia khatih laia a eiruk kha entir nan naia sawm ang ni sela a hnuah Pu Thenphunga chuan siki ang vel a niang a tichuan a hnuah khanin eh Lalthanhawla tih khanin Zoramthanga, Lalthanhawla, Zoramthanga a innih chhuak zat zak a, a pu Lalthanhawla phei chu a Chief Minister nih chhung zawng zawng hi kum 25 an ti nge, 31 an ti nge rei lutuk a ni. Khatiang khanin khatia tuna level ah phei chuan cheng liang vel hi a ni tawh a ni tih a ni. A eiruak hi a tam em em mai tikhan an buaipui nasa tawh. Hei Mizoram Mah Evangelist thusawi thenkhat te hi in lo ngaithla ve in ka ring a, hei khawp Mizoram hi Pathian a hrem dawn a ni, kan corrupt tawh lutuk, kan chhe tawh lutuk, mi rethei ei ai chu kan ei sak nasa tawh lutuk tih hi ah China hmang khianin min rawn hrem dawn a, China in min rawn lang a, thim thuah hnih a lo thleng dawn, chumi hnuah chuan Pathian nina min hrem hnuah chuan Pathianin eh min chhanhim leh ang a, tichuan Zoram khawvar a thleng dawn tih ang chi. Ka awih lo em em mai thin a, mahse langin an sawina ki atang erawh chuan aa Mizoram chhiat zia, eirukna nasat zia, project engmah awm si lo leh paper an ziak kha kha ah tak tak a hmuh tur awm si lo khan pawisa an la tawk tawk mai a ni. Ah chumi sawi dan phei chuanin hei thil ah Eng nge ni thil chhe han siam te an chak hliah hliah mai a, ah tha reng a tha lai reng te pawh kha an tih chhiat a ti chuanin han sak that leh a khat a, hetah a contract tu tur pawh kha contractor pawh kha an lo innei sa vek tawh a nih chu vana pa hawl te pawh khi vuak chhiat hi an chak hliah hliah tawh mai a ni. Ah chutah chuan an zinga tel ve pakhat khan e khai chutiang a va chhet tur chuanin ah dan a awm a, a lo berah chutiang khatiang a chhe tawh em ah eng nge a structure ah chhiatna a awm em chutiang te chu sawi tur kan hriat loh chuan chuti maiin kan va chhe thei lo chu chu vuak chhiat dan chang a chhan pawh kha hetah contract tu tur kha a lo awm daih tawh khati khawp khan a corrupt lutuk a ni tih thu kha a sawi a ni chutiang te pawh chu. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian ni e, kan ngaihtuah ber chu he kan dam chhung thil pawisa tam tak a neih theihna tur thil a ni ta zel a, nakinah engtin nge ka thih hnuah hian ka awm zel ang, engtin nge thlarau khawvelah hian he ka thil tih avang hian enge ka tawn dawn tih kha ka ngaihtuah tawh lo. Kan rilru chuan Pathian chu kan ring ve em em mahse, Ka hmuh dan tak phei chuan thihna lam thil hi chu a ni a ni thei a, a ni lo thei bawk a, thlarau thil te chu a nih pawh a lo ni thei a, a lo ni lo thei bawk a tih ang ngaihdan lek hi kan ngaihdan hi ni ta in ka hria a, chuvang chuanin keimahni ngei te pawh hi vawiin hian kan in ngaihtuah nawn leh fo hi a tulin ka hria a. He ramah hian kan lo kal a, ah tiangin in tha lo tha te neih beiseiin neih tumin a tha vek a ni. A engkim mai eh changkan tum te chu a tha a ni. Amaherawhchu chu kan tumna kha he khawvel thil chauh va innghat, he hmuh theih chauh va innghat. A tiang chuanin Mizoram te pawh hi ka sawi tawh ang khan tam tak chuan tikhanin a tha em em a ni. Pawisa te an lo nei ta, an fate phai an dah thei a, America thleng thleng te pawhin an zirtir thei a, a tha em em a ni. Kha kha a sual lo. Amaherawhchu chu khami avang khan eirukna tam tak te a lo awm chuan khatiang te kha ngaihtuah a ngai ta. Keini an lo ti chiam ta ila, nakinah kan thih hunah hian enge kan kan an zel dawn tih thleng te pawh khan ngaihtuah a lo ngai chho ta zel hian kei chuan ka hria a ni. Chuvang chu Venia hian keini pawh ngei te pawh hi kan inngaihtuah nawn leh fo a tulin ka hria a ni. A nih leh thlarau khawvel chu Eng ang hi nge ni tih hi i han sawi chhoh leh dawn teh ang. Korinthon khat bung hnih changkua kan hmuh ang khan mit a hmuh ngai loh, beng a hriat ngai loh a ti tlat mai a ni. Kan hmu thei lo a ni, beng pawn kan hre thei lo a ni. Mihring rilru pawh a lut ngai lo, Pathianin a hmangaihtute tana a buatsaih piang te chu tiin a lo sawi a. Tichuanin a sawi zel a, Kha. Thlarau khawvel a bik takin vanram a ti bik ang chu. Hetiang hian thlarau khawvel hi chi hnih angin kan then phawk duh a, vanram a awm a, hetah mei dil a awm a ni. Khami kha kan rin loh chuanin ka sawi tawh ang khan kan inzirtirna zawng zawng hi a thlawn vek a ni, a tlu chhe vek a ni, a collapse vek a ni. Chuvang chuan vanram chungchang kha han sawi hmasa dawn ta ila, chu chu Tirhkoh Paula chuan keini erawh Chu chung chu Pathian Thlarauin min hriattir, Thlarau hriattirna kan ngai a ni. Thlarauin min hriattir loh chuan a hriat theih loh tih hi ka sawi duh a ni. Chuvangin Thlarau khawvel kan rin loh chuanin Thlarau a hriattirna kan la dawng lo a ni. Chumi Thlarau a hriattirna dawng tur chuan Isua Krista rin a ngai a ni. Kan chhiar zel chuan keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni a tih te pawh hi Krista rilru kan pu, Kristan kan tana a tawrhna te, kan tana kan sual thlan tura a tawrhna, a inhlanna zawng zawng te, a thihna te, thawhlana te, khami avanga keini pawh chhandam kan lo nihna kan rin chauh khan he thlarau khawvel hi kan hrethiam thei dawn a ni. Vanram a awm thu te, meidil a awm thu te, heng zawng zawng hi kan hriat kan hrethiam thei dawn a ni. Tichuan chu thlarau khawvel chu Tirhkoh Paula chuan a sawi zel a, chutichuan chuti chutiang bawkin Pathian thu te chu Pathian thlarau vek lo chuan tuman an hre lo chutichuan a thlawhna Pathian thil min pek te chu kan hriat theihna turin keini zawngin khawvel thlarau ni lovin thlarau Pathian hnena mi chu kan hmu zawk a ni. Mihring finna zirtirna sawi lovin a ti ta a ni. Mihring finna hian kha kha hmuh theih leh chhui theih A ni lo reng reng a ni. Thlarau zirtirna thu a sawi zawkin thlarau lam thute chu thlarau lam mite hnenah hriat fiahin chung thil min pekte chu pawh chu kan sawi thin. Khawvel mi chuan Pathian thlarau lam thilte chu a lawm thei lo a ni ngaih chuan a thlak mai a ni a ti a ni. Khawvel mite tan chuan khang Pathian thlarau thlarau khawvel khan sawi zawng zawng kha ih a thlak mai a ni si a. Thlarau a hriat fiah a nih avangin an hre thei lo reng reng bawk a ni ti bawk a ni. Tichuanin chumi kan hriat theihna tur chuan tuna ka sawi tawh ang khan Pathian thlarau keimahni ah hriattirna kan dawn a ngai a ni. Khatiang kan dawn loh chuan thlarau khawvel te pawh hi a hriat theih loh. Tichuan chu chu mihringa mita hmuh theih loh a ni tih khan chin khan kan han sawi tawh a. Tichuanin chu chu vanram kan tih tak a chu china kan sawi tawh ang khan kan han sawi hmasa duh a, vanram kan tih chu tiraw pawh eng ang chiah hi nge niang tih hi vawiinah hian hian chai leh dawn teh u, vanram chu khawi lai berah hian nge awm ang, sawi tawh ang khan engmah khi khimi chungah khian a awm tawh lo, van dum pawl mai a ni tun a vanram an lo tih Pathian lalna ram Pathian awmna ram tia an lo sawi an lo ngaih zawng zawng kha tunah chuan phet thla zo vek tawh mai sia. Tichuan arsi te lah chu a tam em em mai bawk sia tih te ah kha kha kan hre fiahin kan tuman kan hnial thei tawh si lo va. Tah chuanin vanram kan tih taka hi thlarau khawvel kan tih tak mit a hmuh theih loh, beng a hriat theih loh, mihring rilru pawh a hriat theih loh, Pathianin amah hmangaih te tana a lo buatsaih chu khawiah hian nge a awm tih lai tak kha Korinthon hnih bungkhat 12 thu ah khan van thumna a lak chho a awm thu Tirhkoh Paula khan a sawi a ni. Ti hian a sawi a, chu mi ngei chu taksa in emaw, taksa lovin emaw a awm ka hre lo. Pathianin a hria, Paradis-ah lak chhova a awm leh thu sawi hleih theih loh, mihring sawi thian loh te chu a hria tih ka hria ero ti a ni. Ka pawl a hmuh dan a vision ah chuanin van thumna daih ah khian chu Pathian vanram kan tih thlarau khawvel chu. Amah ringtute tana a lo buatsaih chu a awm a ni. A lo ti a ni. Khalai tak kha ania hian a nih leh chu chu hmuh theihin a awm ang em han ti leh ta ila kei chuan ka ring meuh lo nei. Hmuh theih loh tho tho a ni. Hei van khat nan tih chu hemi atmosphere an tih ah sava te leh chungleng sava thlawk thei zawng zawng lenna khi a ni mai a. Van hnih nan tih leh chu khimi ah Celestial body an tih ni leh thla leh arsi te planet zawng zawng awmna khi a ni leh mai a. Van thumna an tih tak ka cha hi. Thenkhat chuan aa hemi te ina an hmuh phak loh engti kawng mah mihring finna leh hriatna pawhin a a hmuh theih loh turah khian hemi van thumna khi a awm a ni tih ring an awm a, a ni thei tho mahse Pawihneh hian kei chuan kha pawh kha ka sawi duh chu thlarau khawvel tho tho a ni. Thlarau khawvel a awm tih kan rin loh chuanin a tak tak anga kha kha mihring hmuh theih leh aa beng a hmuh te hriat theih leh aa eng nge ni thinlunga lut theih ang chi zawng kan hmuh kan ngaihtuah chuan a fuh chuangin ka ring lo a ni. Chuvangin Tirhkoh Paulna he van thumna a tih pawh hi mihring te hmuh theih loh aa khawimaw mihring rilru pawh lut ngai loh ah khian a awm a ni tih hi kei chu chiang takin ka ring a ni. Chu chu ka ring tawlh tawlh a, kum te lo upat phei chuan hi ti mai teh ang chu mi hmun chu thlen hlan te hi eh min ti nghak hlel tawlh tawlh leh zual a ni. Kha kha a thil koh pawl a chiang em em in a lo sawi a, mihring te tawng hian a daih lo, mihring te tawng kam bungrua pawh hian khata thil awm dan kha hetah hian a a awm si lo va, chuvangin a sawi pawh a sawi thiam ni lo ve a lo ti hial a ni. Amaherawhchu chu Bible an en hianin thupuanah te chuan Hmangaihzawhna chuanin Patmos thliar karah khan ropui em em maiin kha ah van ram kan tih a kha Jerusalem thar kha chinah te pawh khan kha kan han sa maw thlarau rau thlaiin han fang vel ta ila tiang a laiah nunna tui a cham tel a tiang chi zawng zawng lo awmna kha ah thupuan buk 21 thuah hian kan hmu a. Tichuan khatah chuan Hmangaihzawhna chuanin a dung lam leh a san lam te, a vang lam te a vai khan ah mel 1005 a ni a vai mai khanin ah 1005 square ti mai ang chu a san lam te a eng nge ni a sau lam te eh A rian lam a khang zawng zawng kha 1005 America ram hi East Coast atangin West Coast hi mel 2008 vel 30 a tling lo deuh a, a chanve ang vel a nih chu a len dan tur chu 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 Hmangaih Johana in a lo hmuh dan chu a ni a, tiang chuanin Hmangaih Johana chuan a sawi zel a chu chu rangkachak a luan a ni a kawng te pawh rangkachak vek a ni tiang chi khanin a lo sawi a, tichuanin gate 12 a nih thu te. Chuan thupuan bung li chang rawkah hianin khatah khanin a chhungah chuanin lal Pathian a thu a tichuan lal thut pahah chuan eh nge lal lal thut pahah Pathian a thu a tichuanin thil nung pali in an hual vel a tih thu kha a sawi a ni. Chuan thil nung pali te kha an la danah chuan sebawng lo hmel te, sakei bak nei hmel te, mihring hmel te, mupui thlawk lai hmel te an pu a ni tih te a sawi a. Chutiang chuanin eh. An vaiin a hma lam leh hnung lam zawng zawng hi eng nge ni mit vekin a khat a, tichuan thla paruk an nei a tih thu te kha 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 khan Pathian an chawi mawi a, Lalpa Pathian engkim ti thei a, awm tawh leh awm mek leh lo lawm tura chu a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e tiin chhun leh zan chawl lovin Pathian fak a ni tih thu te kan hmu a ni. Isai hian khatiang deuh bawk khanin hmanah hemi thuthlung thar thuthlung Johana ten an ziah hma daih khan Khami vanram thu kha a lo ziak a, bungruk chang khatah hian tah chuan a kiang a, Seraf, Lalpa chu lalthut phah sang takah chawi sanin a awm a tih thu kha a hmu a ni. Seraf, Serafim ten kha kha an hual vel a, tichuanin Seraf te chuanin an ding a, tichuan thla paruk an nei a, tichuanin An thla pahnih chuan an hmai an hup a, an thla pahnih chuan an ke an hup a, tichuan thla pahnih an thlawk a tih thu te, tichuan sipai hote Lalpa chu thianghlim e, thianghlim e, a thianghlim a lei pumpui chu ropui in a in a khat e tiin khati khan a lo sawi bawk a ni. Engpawh ni se hei hi Bible a vanram hmuh theih loh ram kan sawi. Hemi Pathianin a inpuahna te atanga an hmuh dan kawng chi hrang hrang te kan han tarlang ta a ni a. Heta chiang em em mai chu kha vanramah khan hmuh mihring mit a hmuh theih loh kha Pathian lalthut pah sang taka thu tih te Serafim te tichuan upa 24 te tichuanin angel van angel chhiar sen loh Hebrai ziakah phei chuan khatiang te an awm a tichuanin ringtu rin avanga. Martar thi zawng zawng te, mit ringtu thi zawng zawng te thlarau te pawh kha an awm a ni. Chung zawng zawng chu mitin kan hmu thei em? Hmu thei na. Chu tak chuan vawiin ka sawi tum chu a ni. He kan mit mit a ka hmu theih chauh a, kan inghah chuanin mi zawng zawng a mi khawngaihthlak ber kan ni ang tih ka sawi ngam a ni. Hei mi ring ka thin ni lo. Chuvangin nang pawh i ngaihtuah rawh. He dam chhung tur atan chauh hian em i ngaihtuah thin ni? Nakin thil awm tur i thih hnu atan hian i ngaihtuah ngai em? Tih te pawh hi hah takin rim takin hna kan thawk a, enge kan rilruah hian lian ber thin, enge min kaihruai ber tur thin tih kha i ngaihtuah fo ang u tih kha kan sawi a. Tichuanin hmangaih Petera phei chuan tian a sawi leh zel ta a ni. Khawvel hemi leilung leh khawvel engkim mai a chhe vek dawn. Amar chu kha hmuh theih loh thil erawh chu a chhe dawn lo. Kut a sak loh chatuan in Hebrai ziaka kan hmuh ang khan khatiang kha a ni a sawi ni. Peter hian engkim mai kha Gina Stephen Hawking a zah a la chhe vek dawn, a la bo vek dawn a tih ang deuh khan Petera pawh hian nimahse Lalpa ni chu ruk ruangin a lo thleng ngei ang. Chumi niah chuan van te chu nasa taka i riin a boral ang a, thil bul te chu meia em ralin a awm tawh ang, lei leh a chhunga hnathawh awmte hi a kang ral ang tiin engkim mai hi a kang ral a chhe vek dawn tih thu hi Petera chuan a rawn sawi tho a ni. Chuvangin hmuh theih khawih theih hriat theih thil ringawt a innghai a tha ber lo a dik lo hmuh theih loh hi a awm a ni. Chu chu ni vawiin hian kan tarlan duh em em mai chumi chu kan rin a ngai a chumi kan rin loh chuan kan Kristian inzirtirna pumpui hi a thlawn vek dawn a ni. Tichuanin thlarau khawvelah hian vanram tih kha kan sawi tawh a. Mahse lehlamah chuan hremhmun pawh awm tho a ni. Lal Isua hian hremhmun hi vanram ai hian a sawi tam zawk a ni tih kan sawi duh a. Hei hi chu sawi thui vak lo mai ila. Entirna Mathai bung 25 chang 40 chuan hremhmun awm dan tur te chu kumkhaw hremna hmun eternal Kumkhaw hremhmunah an kal ang, mi fel te erawh chu kumkhaw nunah an kal ang a ti a. Tichuan eternal torment, kumkhua inhremna a ni tih kha kha Lal Isua hian a lo sawi te zinga mi pakhat a nia. Tichuanin mei mi thei lo tih te pawn a lo sawi a ni. Tin i kut dinglamin a tih tluk te chuan tan mai rawh, kut pahnih neia Gehenna mei mi thei lova kal ai chuan Piang sual a, nunna luah tan tha zawk e, mei mi thei lo tih te Lal Isuan a lo sawi a, Mathai bung 13 ah te chuan ṭah leh hathialna a awm ang tih tein a lo sawi a ni. Chuvang chuanin Lal Isua ngei pawh hian hremhmun hi, meidil hi vanram aiin a lo sawi tam zawk a ni. Tih hi chiang takin Bible ah hian kan hmu a, chuvang chu chumi chu vawiinah hian a awm i ring em? Khatah khan Lal Isua Krista ringtu i nih loh chuan i kal dawn, i kal chiang dawn. Hemi kan hmu, kan ka thih hnuah chuan enge awm ang tur ka ka kher lo tih mai mai suh. Thih hnuah kan kal zel tur hi khami kha helaiah hian chiang takin a lo awm a, chumi chu kan rin pawh a ngai a ni. Chuvang chuan kan nun te kan uluk a ngai em em a ni. Phar hrimhmunah te khan ka lo ka kal Kar te kan hlau hliah hliah tur a ni. Chuvang chuan vena hian inpeih a ngai tak hle a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuanin chu thlarau khawvelah hremhmun kan tih chu a awm a, chu mia chu mia lal chu Setana leh a hote Diabola leh vantirhkoh sual te an ni tih kha kan sawi leh duh a. Diabola Setana hnathawh ber chu room hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tura Tirh tur lo chuan a lo kal lo tiin Johan bung sawmah chuan kan hmu a ni. Chuvangin chu Setana leh a tirhkohte chuan chu hremhmuna min hnuk lut tur chuan min bum a, nitin mai hi kan inbeih a ni tih hi Pathian hian ka sawi duh a ni. Chuvangin kan inbeihna hi tisa lam thil mai a ni lo. Tisa lam thil chu ni se lo chuan a kan kah pawp mai ang a, chemten kan sat ang a ni lo le. A tunlai hei atom bomb te pawh khawvel an siam tawh a. Mahse khatiang a hneh theih chi a ni lo. Khatiang a hneh theih chi kha a ni lo reng reng. Thlarau lam thil a nih avangin thlarau lam bawk a hei hi kan beih leh a ngai a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chuvang chuan nitin khan mi hmuna min hnuk lut tur khan Setana leh a tirhkoh te te chuan van tirhkoh sual te chuan nitin mai hi min bei thin a ni tih kha Efesi bungruk tlangsawm ah khan kan hmuh a tawpah chuan Lalpa leh A chakna chu hruiah chuan lo ding nghet rawh u a ti a, Diabola ngamthlemna chu in do zawh theih nan ralthuam famkim in thuam ro te ti a, kan buante hi tisa leh thisen an ni si lo va. Heta ni, Lalna te thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltu te leh van hmunah te khian thlarau sual ho awm te ni zawk e a ti a ni. Chuvangin kan beih ber zawk chu van hmuna. Thlarau sual ho awm te, he thim chunga roreltu te hmuh theih si loh hi a ni. Chuvangin vawiin hian hmuh theih ringawt ah hian innghat suh. Hmuh theih loh hian kan buan zawk a ni. Hmuh theih loh hian min bei a, chumi a kan rilru min hmin dan dan atang chuanin helaiah kan taksa in a lo lang chhuak zawk mai a ni. Min hneh chuan kan thinlungah hian a lo in do tak tak tawh a ni tikhan hmuh theih lovin tichuan ka ti ang em ti lo ang em, ka thil sual ka ti ang em ti lo ang em tih te kha zawng zawng ka hua ang em haw lo ang em. Ka isik ang em? Ah, ka thin ur ang em? Ur lo ang em? Tih zawng zawng kha thlarau lam indona vekin khatah khanin kha thlarau indona kha kan hneh loh chuan kha kha mihring chin a sawi tawh ang khanin chemte leh silai te leh hriamhrei te a va hneh theih mai a ni lo. Thlarau ngun hnam, thlarau thianghlim, thlarau tanpuina bawk loh chuan kha kha hneh theih a ni lo. Chu chu vei nih hian kan hriat a pawimawh em em a, tichuanin. Hetah amah Tirhkoh Paula vek khan Efesi bungruk chang 13 kan chhiar zel chuanin chumi avang chuan a ti ta a ni. Khami a hneh theih dan tur kawng kha mi rawn kawh hmuh ta a ni. Chumi chuvangin ni tha lovah chuan in do zawh a, zawhna tur leh in tih zawh vek hnu pawha in din theihna turin Pathian ralthuam famkimin inthuam rawh u. Chutichuan in kawng chu thu taka hrengin A ti ta a ni. Hei hi sipai lam ralthuam inbel dan zawng zawng nen a rawn tehkhin ta a ni. Amah chu khatiang khan a ralthuam tak tak sipai anga rawm sipai te anga hetah fei te emaw ngunhnam te emaw han pai ṭuk ang zawng khan tih tur a ni lo. Hei pawh hi thlarau lam thil vek a ni. Khawvel lam thil a ngunhnam te nena beih chi a ni lo. Tirhkoh Paula chuan thu taka hrengin a ti daih mai a ni. Thu taka hreng chu eng nge awmzia tih chuan thu tak tih leh thu dik tih hi a inang lo va. Thu dik kan tih chuan tunah aa tunah hian misual ka ni, nitin sual te pawh ka ngaihtuah thin kha thu dik a ni. Amaherawhchu thu tak erawh chu Krista mi hmuh ah chuan Krista avangin mi thianghlim ka ni tih kha thu tak a ni. Tunah hianin ka dam lo va, a ka na a tih kha thu dik a ni. Mahse thutak erawh chu a vuakna vualah chuan tihdamin kan awm tawh. Krista kraws an khen behna te, an an vuakna vualah khan engkim mai kha tihdam ka lo ni tawh reng alawm. Pathian a lo lungawi tawh alawm. Keimah ngaiah chuanin a tenawm takin in hmu thin mah ila Pathian min hmu erawh chuan Krista vangin mi thianghlim mi fel a lawmtlak a fa duh em em tih kha thu tak a ni. Kha thu tak khan ding tlat rawh u. Kha kawnghren kha hreng tlat rawh u tihna a ni. Tichuan ah. Inkawng chu thutak a hrengin felna awmphaw chu hain awmphaw breast plate an tia awmphaw sipai te an ka tih hun lai chuan a tangkai em em mai a ni khami kha felna awmphaw khami kha ah tirhkoh pawl a rawn teh khin ta felna a tih hi righteousness Krista chu kan felna a ni keimahniin kan fel lo Krista chu kan felna a tih hi dinpui tlat rawh ah i lo tlu palh te pawh a ni thei a mahse Krista chu ka felna a ni ka tho leh dawn. Lalpa min ngaidam rawh tia Krista kan fel hi kha kha khain kan pawm phuah kan hman a ngai a ni. Tichuanin remna chanchin tha inbuatsaihna chu in ke a bunin kan ke bun tur te pawh kha thleng khan tirhkoh Paula chuan a lo sawi a ni. Ke bun a dik tawk loh chuan sipai te khan ral dawhna an hneh thei tak tak lo. Ke bun an pheikhawk kha pawimawh lutuk khatiang khanin remna chanchin tha kan dinhnehna hi remna Krista chanchin tha a ni. Krista peace emaw khami thlamuanna te pawh ila a dik ang chu. Thlamuang em emin kan awm tur a ni. Engmahin Satan hian min hneh thei lo. Krista chanchin tha Krista vangin ka ke bun pawh hi ka dinna pawh hi A dik a ni, Krista lungpui chungah chuan ka ding a ni, ti a, kha kha kan inbeih, kan lo bei lehna tur kha Tirhkoh Paula hian min hrilh zel a, tichuanin a sawi zel a, chung lo pawh chu rinna phaw la ula, rinna phaw an ti hei seal of faith an ti a, hei sipai ho chuan khami an phaw kha an ngai pawimawh em em a ni, an phaw kha khami kha an lo indanna a ni thin a, tin an inbeih dawn phei chuan tuiah te an ti huh te te a tichuan khan khan lehlam ina thal alh thei an rawn kah pawh khan khami a rawn fuh pawh khanin khami khan a lo ti hlum thei a ni mai alh te pawh kha rinna eng nge ni phaw la ula. Chu chuan misual thal thei zawng zawng chu in timit thei ang chhan chhandamna lukhum leh thlarau ngunhnam a ti leh a ni thlarau chhandamna lukhum kan lukhum a pawimawh chin a sawi ang tawh khan kan brain kan mind hi setana nen kan indona a ni a the battle of eng nge ni the battle field te pawh a ti la kan mind kha mi kha chhandamna la lukhum a kan chhandamna lukhum a kan khum tlat. kan inven tlat kha a ngai a ni. Kan rilru te kan ngaihtuahna zawng zawng kan lu kan kan khum a kha chhandamna Krista chuan min chhandam tawh ka nghing dawn lo Krista chuan min ngaidam tawh ka nghing dawn lo tih khami chhandamna kha pawimawh lutuk thlarau ngun hnam a tih Pathian thu a ni. Kha kha Pathian thu hi kan lo do letna pawimawh lutuk a ni. Vawiinah hian Pathian thu engzat nge i hriat a, engzat nge i bai hat tawh tih te pawh i inngaihtuah la. Chumi i hriat loh chuan lo chhan lehna tur leh lo do lehna tur te a awm lo a ni tih kha kan han sawi duh bawk a ni. Tichuanin tawngtai thu te a sawi zel a, awle a tawp berah vawiinah hian mihring hi thlarau kan ni tih hian kan hmawr bawk duh a ni. Chutiang khan vanram. a awm a, hremhmun mai dil a awm a, khang zawng zawng kha pawh kha hmuh theih loh vek a ni. Mahse taxi a ni. Khatiang chiah khan mihring pawh hi thlarau kan ni, mahse hmuh theih chu kan la ni tlat si a ni. Kan lo zir tawh fo thin ang khan mihring hi chi thumin taksa rilru thlarau kan nei kan ti a, kan pawm nghet em em a ni. Kan nihna takah chuan mihring hi thlarau kan ni. Hi a ni reuh mai. Taksa kan ni, rilru kan ni tih a ni lovin mihring hi thlarau kan ni a, rilru kan nei a, taksa chhungah kan awm tih hi kan kan ring em vawi nei hian hei a pawimawh lutuk a ni. Chuvangin kan Thlarau kan nihna te hi kan pawm loh chuan takinah he ka thi hunah chuan a zo ni mai alawm tih ringawt kha a ni lo. Keimahni atang hian kan nihna tak tak thlarau kha chhuak dawn nia aw, ka hre reng rawh. Khawi lamah ngai kal dawn, hremhmun lamah ngai kal dawn, vanramah ngai kal dawn. He laia eng nge ni i taksa leh i rilru kha chu a kawr mai a ni, tuna hak haw mai a ni. Nangmah khan thlarau a awm a, kha kha i rin loh chuanin Pathian thu zirtirna zawng zawng hi a thlawn vek a ni. Chuvang chuan thlarau kan ni, chu chu rilru kan nei, taksa chhungah kan awm, kan taksa lam pawn lamah chuan kan lo chau viau pawh a ni thei e, kan hmel pawh a lo tha vak lo pawh a ni thei e, kan tar phei chuan kan lo zur hle pawh a ni thei e, mahse kan chhungril lam thlarau erawh chu Krista ah chuan tih tharin a awm a, Krista kan rin avang khan khang zawng zawng Pathianin mawi em em in a lo hmu ta a nih chu, chumi Pathian a mawi em em a hmuh kan eng nge ni a enchim loh kan thlarau a zawk kha kha kha. Nakin a kal zel tur chu a nia, chuvang chuanin Penny hian inngaihtuah la, he thlarau khawvel hi lo ring rawh, i rin loh chuan a pawi hle dawn, i thih hunah pawh khan nangmah atanga chhuak tur i nihna dik tak thlarau kha a chhuak dawn a, khawi lamah nge kal dawn, hremhmunah nge a kal dawn a, vanramah nge kal dawn tih hi Penny hian lo inngaihtuah fo thin ang che, keipawh chu chu ka ngaihtuahna ah hian a lian em em a, hei hian nasa takin keimah pawh vanram kal A thlen te hi min ti chak a, a kum loh pat phei chuan hei hi kal ruahna lian em em a ni tih kha kan sawi theih tawk ni se, kan thu kan sawi te kan zat tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tunah Sacrament kan kil anga.